nula pakhat don langin akum som pariat thlin lom nan apa chuan thi maksak deuh mai hi a pe a chu thi chu atui ek mai ba ka arang neu neu hi a om teuh mai a chung rang le tui ek om chan chu apa han zo chuan apa chuan om zeril le danglam taka nei ti bakin a chang lo ti chuan apa chuan nu chuan tv en tumin tv chu han ona news a han en chuan maktina hlirina khat news a me chebo wan puan lai mek thi or lai le apa ina thi a pek chu a in ang chi chia ti chuan a thi or lai chu han phelin tv mi nen chuan a han en chiang china danglam na pakhat ma lo om lo alo in ang chia ti chuan a phone chu phorin tv mi thla chu a han la chianga chuan a laptop hongin internet a chuan thilom je hriat chen tumin chu nu hming chu a han zong china internet atanga a thil zon chan lena a han hu chia chu maktina hlirina khat an khonnom le re tak thina chuan tual thana hi alo theu to mai chu whatsapp police te la chuan tual that tu chu an la hra chuak thei lo zui ngai hra chia si lo chuan a han en zo ve a apa chu chung phena chu an ro lang ti ngei na la chu a hra der si lo nima sela apa ina thi a pe ka hra chuakin tleu chun apa chu rin hle la chuan nei ve dewa ti chuan apa room a chuan a han lu dek dek chuan apa po do chu han honga dam doi rui chi maksak deuh mai hi a han hu chuak chuan po do tho chuan album maksak deuh mai hi alo oma chu album a han hong chu hring soi sak dan chi sang sang hi chip chiar takin alo in chin chiar theu mai nima sela a chiar chiar tak tak ma chuan motor thom hria in apa chuak chu alo ho der to hi alo ni po do a dam doi mu khala in arang takin room chu a chua san ngal pata ti chuan in hnoi lama chuan man ho taka tlan thla sok sokin apa in kongka aron hon ma chuan arang takin a tv en lai news an lo la puan mek chu rang tak chuan a off pata apa in chunga ron lu chu pa ngai taka lan tum chuan a thil khai la de chu awa khai choka apa in kut kor lo bun deuh thlap chuan angai chu ati tha chi alo ti chuan jandang ang tho chuan jan ria kil pa chuan tv chu an pahni chuan an en dun le a chuti an thil ei pa chuan anai chuan thil dang dei ngai to in apa chu serial killer chu ani ngai chu aring hlel tata anu thina po chuan ai nam hoi hial aring apa chuan anai om dan danglam deuh a han thiat ta ka chuan thilom zia zot pa a khuta han khoi sak chu anai chu puzokin plate chu a thau ke hal chuai mai chu takara plate ke achana lama chuan a kutala te pem pal zui apan han en saka tum chuan du lovin apa la chuan afanu om dan la chu aring hel tol tol mai afanu chuan enga motak chu hriat chu anei nge chu aring tatani chutia apa in a kut pem te a han ti fai saka a han tuam sang nu chuan apa fel jele tongkam thlum dup mai chuan a hne le ta zokin apa chu tol thatu ani thei po aring le lo rum chu zana chuan thom mak tak wanga harin a han ngai thla chiang chu ceiling chung lampang bungro da na tang chuan ron ri ania bungro da na ceiling lama chuan enga motak chu apa chu na thu rup chu aring le ta ti chuan atuka apa chuak le chia chu hun rem changa la in ceiling a chuan a han lo na bungro hlui tak tak man thlak to lo te po lo om treu mai chung bungro kara chuan fin fiana enga motaka om ringin a han kal kola a kal kola lama chuan ala tla hol zui apa naman chu hlau le ma sala vane thak deuh in ama room zone tak lo ni hlau ti chuan bungroda ana room chu han en kol le in bom pakhat anu thalak chuna chuan amita la riau mai ti chuan chu bom chu han honga arin lo li tuk mai in chu bom chu me cha in chaina tlareu hlirin lo khat chung tlareu jinga chuan zungbun pakhat chuan amit chu la deuh bikin a han en chiang chu thisin lo kai nuai mai chu zungbun ti sen kaya wang chuan apa chu tol that tu chu ani nge chu aring het tabur ti chuan chung tereu ta chu in hnoila mala tha in apa mu tur ngei chuan do kana chuan han chopa apa lo ho chu an venga tol thina thlenga chuan a in ham hnoile ham hnoilo chu a zot hal mia apa chuan engthila ma a in ham hnoilo thu so in chung tereu ta chu anu ta ani thu chu thinrim tak chuan a hril anai chuan fin fiana ani thu hril pa chuan a thi apa ina apek le a thalak nei chu a han hu mai chu apa pazaidam le thinnel tak mai mi ji chu ron in thakin afanu ina chutia arin hel ta ka chuan nasataka ron thin ur chhoin ami jadik tak chu aron lang chuak chho tanta chu vele anai chuan apa mitmeng a vek to chu a han hu chuan ama nun channan atlan chin nge ngai ti chu hria in rang tak chuan in chung lama chuan arum pan chuan atlan chho ngal rang taka arum chunga chuan in kal hnanin khon ba da na chuan arum kongka chu apa ina aron hon mai theilo nan chuan adang beta ti chuan ala him chuang lo ti hre in rang tak chuan a phone la chuakin police ho chu a han devata apa chuan man vei chuan achunga thil thalo tak a thleng thei ti chu a hrengreng mai si van doi thlak takin apa chuan kongkhar chu aron hong thei ta ti chuan apa chuan ron man batin khuma chuan a pei leng dota aka chu na taka hup sakin a ang khum chia mai anai chuan a hun ton to zong zonga rap thlak bera tong mek ti chu a hra chiang hle apa mi je zoi le fel tak angai na thin em chu thok le khata mi rap thlak taka aron chuang mai sia anai chu amang rama po ala ton ngai lo le asuang to po ala suang to phak lo rama chu na cheng mek amit tui te chu tla zoi zoi in thil sen chan chu a hra chiang hle an khua a tual thana thleng ho zong zonga apa ai nam hloi ti a hriat chu awang chu ani ya chuti lai chuan apa chuan a phone chu a han bana
anai chuan police te alo va be man ti hria in ti chuan in hnuai lama chuan anai chu a chuk thlak pui ngala police te hena a thil hriat a soi chu avei chuan mi ada na dam do ina ada nge tur thu chuan a vo ngal in vo lam chuan omjia vaka nei arin lo ta ka chuan abula chuan thu in thiam tak chuan a han in soi fia a fanomi ji a hriat chen ema wang chuan vawai chuan thiam taka in soi fia ama hne chu ngai ni ti chu a hre ching hle anai ril runem na chu ron lang vatin amita tang chuan mit tui chu aron nam triam chu hun chu apa chuan mang tang ka in thiam tak chuan a fanu hne na chuan a in soi fia thil thleng zong te chu thil hriat thiam lo wang mai ani thu a han thrila police te an lo thlen chuan apa chuan lo dong songin police te hne na chuan a fanu chu anu na boral san nu atang ami ji adang lam vek thu le pon lampang hlona anei awangin voi khat ma pon a chaw le to lo thu le damdo enga hial khopa ko sak chhotak thu chu alo hril police te la chuan anai chu pon lama chhuat chuan a buai thin ti chu an lo hre ve to sia chu wang chuan an kalsan le ta anai ruma a chho le tak nu chuan apa po do a damdo ya charkha internet a han en chiangin chu damdo chuan a ei tu chu ni ko hrelowa om tir thei thu le hrian a hlo tir thei thu chu a mu chuak thar le ti chuan a din hun chu ala him lo ani ti hria in thom din tak chuan chaukalam chu a zupana tepa tui in tur her ho ang tak chuan a han ama nima sela chumi kar chuan chemte chu a pai rupa zeu thom dim taka a le le lai chuan thil zum a rap pal lo mai a tui no ken lai po chu a thau ke ngal a ke ya thil zum om chu a han en chen chuan beng be hi lo ni le lama ve thung chuan apa chuan a album da that chu a fanu chuan alo mu chuak to ani ti hria in adam doi da omlo po chu a hre chiang hal hle chuan in hnoi lam thawng awang chuan zu chuk thla in a fanu chu zirtina han pek hlak chu atuma anai ril rula dam chi si lo chuan apa hne na chuan anu po chuan ina athil ti thin a hriat chuat ta ka wanga da thata mai em ni ti chuan a zota ti chuan apa chuan thinrim taka melin apan ta threm ti chuan anai chuan bangki lampang supan pa chuan a chem pai chu phorin ron to nai to lo tu chuan a hril apa chuan a thu soi chu enga ma chu na ngai lem lo ti chuan banaron tum lai tak chuan akuta chuan alo zai sak ti chuan hunrem chang la in pon lama chuan rang tak chuan avatlan chuak nima sela anai chuan thil pakhat thei ngila nei hlau pon lampang hlona anei ti kha pon avat thleng chia chu alu chu hei ngal moi in stepa chuan alum zui ngal ki alo roya apa ina syringe nena aron pan lai che chu a hmu nun ber chu ani ta mai aron har chole nu chuan aruma chuan lo om to in apa chuan ruma chuan alo kal nan veka tukver te po chu ni ko hrelowa a om lai chuan alo phui vek a computer le mobile phone te po chu alo lak sak vek tukver ong atang chuan di trok in apa kal tur chu kongka hon tur chuan angen na samai apa la chuan ngoi reng chuan a kalsan mak ti chuan ama le ma in chan himnan chuan chuan a tur chu a zong ruai hala kongka kar hona tumla chu a beidon thak le van nei thak deuin in chung ara po kha lo la phui thalovin chu a han ti zau bel nu chuan a han lon kai ta in chunga chuan lon theima sela a chuk le lampang a buaina ani le ta hlok mai arum chu chua san theima sela bungroda na tang chuan a chua le thei ta lo a chuk na le lon da na chu alo in kal le sia bungroda na hnung lama chuan in hnoi lampang chuk theine tur bang ong hi lo om le hlok mai a chua theine tur to ka ti zau a han tum lai tak chuan apa chu lo ho chutia apa ina stepa ngoi renga a kal pel lai chuan a thil ra na lai chu rapial pal hloin thoma nei ta hlau apa chu rang taka ron le vatin a fanu tlan chhotum chu aron hunghal vat thing zeina khol nen chuan aron bei ta rup mai thinrim tak chuan in hnuai chhuat chu thing zeina khol chuan aron zeya anai chuan hlau hle in tlan chunga tur chu adap chuk mai nima sela na sataka a han zan hnu po chuan tlan chunga tur reng chu a hmu zo talo apa chuan reilawa chuan in hnuai chu ron zei ong zoin anin ma chhon taran mai apa tual thattu ani na thuruk a hriat chu awang chuan tlan chunga tur reng anei lo ti chu a hre chiang hle in hnuai atanga anon chuan hnu chuan van nei thak taka doorbell lo ri hlawin chuti apa in kongka aba hon chuan anai en kol tu ril rulam doctor alo ni apa in chuan lam siama chu doctor kalbauti ra tum lai tak chuan anai chu ron lang thutin apa hnunga tanga doctor chu ron koin leng lu tu chuan alo soma anai chuan thil engama tak ti ngei tuma ringin ruma doctor ne anin kom tur po chu awa thut pui ve hal anai bula chuan thu ba in an tu soile an che ji eng kim chu uluk tak chuan alo thil thai reng anai chuan tongkam le zei ji chuan han ti lang tum bioma sela doctor la chuan alo man thai lo tia hlau thong si le ril ru boi taka om lai chuan ngei tu na thara nei ta chauka a thingpuya siam pa chuan lekha thona hian tanpuya ngai thu chu ziakin chu lekha thon chu no pakhata delin no pakhat apa in tura chuan damdoi kha apol ta
le ka thon omna thing pui jok chu doctor chu ka in doctor la chuan in tura thing pui na wa choi pa chuan le kha te chu chhuata chuan ati sa dei chhuata a le kha zia ana in atla a mu chuan doctor la ka chuan a bei dong he apa chuan reilawa alo mu ve wat zui doctor in akom zo a hosan don lai tak chuan kum kabula chuan le kha them chu a mu le si a han char lai tak chuan anai le apa chu an lo zam hle doctor chuan chu le kha chu a chiat lai hle anai pa chuan katar chu alo hum ran to apa chuan doctor chu in chunga chuan thok le khata pot lut thutin afanu hulai ngei chuan vitlumin anai po chu aron pan ta cher mai anai chu a har chhuale me chuan doctor rong bula chuan apa chu na lo ton beta apa chu lo in sil fai vek to in anai bula chuan aron kala ti chuan tlero bom te kha ron da pa chuan an khuwa tual thana zong zong chu ama ti vek ani thule anu ngei po chu atha ani thu chu anai bula chuan ain puang ta vek pon lama hlau chan te po chu adam doi pek thin wang ani thu chu a soi mi mai ama a in hri khak nan le a thu a koi angila a fanu chuna zong theina na ama control na na ati vek ani thu chu a hrila chung zong zong chu anai chuan hravek to ma sela chutia apa ka ngai atanga an threle kher chuan ati nain ati beidong hle a anai chuan apa in soi thei lai vel chu room taka melin tuna chuan apa nena anin kara chuan huan na hlir bak om to lo a topa chuan wa nei thlak deuin thingpui apa in tura apol dam doi khan na ron thokin apa chu abula chuan ni ko thelo chuan aron tu hnoka apa chemte thlo chu ake chuan eng tin tin ma chuan la thein a in phel thei ta rang taka phone chu watin police te chu a han bele a un rei lo te chau a himani ti hria in chuna tur chu a han da proya nima sela tu gra le kong khar jong jong chu alo in kalvek doctor rong om na lama ba hoi le che chu apa chu alo om to lo apa chuan hing lama tanga ron be thutin banga in to tir pa chuan chuata chuan a pe thu hnoka apa chuan engma ti thei om to lo ti hria in chuata chuan tuial thei chu lei bowakin in chu a hal tur thu chu a soi ta mi mai a fanu anai po chuan chu thi na chu atlan chi chan thei bik lo tur thu so in no al chu a han no ta chu ti lai tak chuan anai chuan a chem te ken kharon vai chokin apa maya chuan a han thai si a ti chuan rang taka in chung lampan na stepa chuan tlan chhoin in hnuai lama ve thung chuan apa chuan in hnuai chu alo hal tan der to chutia in hnuai kang vut vut to lai chuan anai chuan apa chu in chung bung roda na room a chuan alo ngak ran mai anai chuan apa chu in ring tok taka lo mel ranin apa in alo pan theinan chuan alo chhei thin rim apa thin rim ron tlan phei chuan chuat ong chu mulawin aron tlan phei ta a thin rim lu ta khuwa chu mulawin anai room a chuan ata thang ta lo mai reilewa anai room po chu alo kang theng der to anai chuan chuat ong chu saranga te pui vatin apa kang lai po chu a khu chiang the ti chuan bung roda na room tu ver treu te chu phachia in chu tu ver sang tak me tang chuan chuata chuan a zuang thlam hi wa nei thak takin ana lo tun tu ma pon chok chuan lo na reng anei ta lo a hela chuan hlimna hlir lo khatin bultan thei tura adam ko chuak chu nui ver verin in kang lam chu a ena